A la rei lo, kum 2020 kum tawp lam khan kan thian ho ramriaka chhuak turin kan inrawt phur ve a, Mizoram chhim lama awm kan ni. Ramva chal leh chinchang hria kan awm si lo va, keini airual u deuh zawk U PK-a ti mai ang, la upa lem lo, ram chhuah nuam ti deuh leh sa pawh kap ve thei deuh mai sawm ang u kan ti a. Mizoram leh Burma ram inrihna tuipui khi kan tin zawn a. U PK-a kan han sawm chu a lo aw ve ta mai bawk a ni. Ani chuan ulh bun a keng a, midangin air rifle leh two two manager te kan ken bakah gelatin kan keng bawk a. Nilaini zingah tlai lam vak chhuak hman turin kan thawk chhuak ve ta a. Tuipui thleng motor a kal thei tia an sawi kan hriat kha kawng laih thar a lo ni a. Kem hnih vel a thlen hmain kawng a lo ping a, ke a kal a ngai ta si a. Tuipui pawh chu tlai lam dar thum velah kan zu thleng thla a, mi panga kan ni a. U PK-a leh Sangpuia chawhmeh zawngin an chhuak a, midang zawngin buk sual leh eirawngbawl lam kan lo buaipui a. Kan bul lawkah hian Burma lam mi lo vatin an lo riak ve bawk a. Thimhlimah anni chawhmeh zawng pawh an lo haw ve leh mai a. Sangpuia kan thianpa khan Manager rifle-in va hrit a lo kap a, a vawi khat kahna a ni bawk a, kan phul hlut mai. Ram chhuak ngai ta lo chu nuam tiin kan sarak chul mai a ni. Kan riahna hi tuipui kan hnu Burma lam side a awm a ni a, chaw te kan ei a, chumi zan chu kan hlimin nuam kan ti viau mai. Burma lo vat pathum pawh chu zanah kan bukah an lo leng a, Kan ti ti a, U PK-a chuan sa chan tur te a lo zawt a. Kan buk atanga lang lo deuh tlang pakhat tlang kara ruam laiah chuan sih a awm thu leh a channa pawh a rem viau thu a sawi a. Chu mite chuan Pitar leh Putar i chang chhuak a nih chuan zuk chal leh zukpui an ni tih i hre dawn nia an ti mai a, mak kan ti ngei mai. Kan zinga mi Lalmama lah chu a sa ei va chak awm awm loh ve, ka ei duh teuh lo mai a lo ti a. Kan lo lem ve sek hlawm nen kan nui dar dar a ni. Gelatin kan keng tih kan sawi chu lo vat ho chu an lo phur khawp mai a. Naktukah haw kan tum a, a vawmna tur kan hria an ti a. Zingah kan va vawm ang chu tiin min dil a. Kan upa ber U PK-a chuan Keini te chu vawm thiam pawh kan awm lo a, a tih zia hlauh chu a ti a. Zing lama bawm vawm tur chuan kan inbuatsaih ta. Anni pawhin an buk lam an pan a, keini pawh mut zai kan rel ve nghal a ni. A tuk khua a lo var a, bawm vawm turin kan chhuak a. U PK-a erawh chuan, A, kan tei mai mai ange, a ti a, silai nen a chhuak thung a. Keini ho chu lui hnar lam panin kan inzui chho a, len chhuah tisa chhe deuhin kan siam chawp a, pum mau hmanga siam hi li lianpui kamah hian a lo awm a, min hruaitu pakhat chuan hetah hian min lo nghak ru a ti a, ani hi Pu Hrama a ni a, pumah chuan pahnih an chuang a, A ral lungpui ko bul hnuaiah chuan bomb pathum ṭawnkhawm chu a va thlak ta a, a puak ta dur mai. Bomb vawm hi a puak rik hma hian tui a rawn invawrh suau a, sangha pawh a rik hmain an var suau hin ka hre mai a. Sangha chu tawng chen chen an lo lang sup sup mai chu nuam tak a ni. A hringin kei sawmnga a tlin ka ring a, A thi zawng zawng kha buk ta ila ka ring sualin ka ring lo, an let rem rum mai a ni. A repna te kan siam a, anni Pu Hrama te pathum chu haw tur an ni a, hmun thuma then hmun khat vel an la ve a. U PK-a pawh zawng kapin hlim takin a rawn haw a, ram chhuak ngai lo ta chu hlawhtling kan inti khawp mai. Pu Hrama te haw hma chuan U PK-a chuan sih channa leh a kal khan te a zawt a, sih awmna leh a kal khan te chu uluk zawkin a zawt leh a. Chawhnu dar khat bawr velah chuan sih chang turin buk atang chuan U PK-a chu chhuak a, keini ho pawh a then sava veh sarep vil nen kan buai ve nak nak a, a nuam khawp mai. Zan dar sawm velah chuan U PK-a chu sakhi puin a rawn haw a. Kan va lawm lehzual tak em? A kaw chhung phur ila zingah kan buaipui dawn nia a ti a. A kaw chhungte kan peih fel hnuah chuan mut zai kan rel a. Kan chau deuh nge? Rei vak loah chuan kan reh deuh hmak mai. Kan hmeichhe pawh thliin a ling te chu a rawn chhem vam leh thin a, chutiang bak chu a eng ta meuh lo. Chutia eng deuh ruaiah chuan kan buk hmeichhehnaah chuan mihring ruang am ang kal hi ka hmu ta tlat mai le. Ka bula mu ka thianpa ve ber Dika chu ka sik vak a, a harh ve mai bawk a. Ka thil hmuhna lam ka kawk chu sawi tur hre lovin kan en reng mai. Hlauhna in min man tan ta. U PK-a chu kan kai tho a, kan thil hmuh lam kan kawk chu pawnah a chhuak a, kan meipui chu a va vut tha a, zunram te a thiar a, a lo lut ve leh mai a. Hetah hian kan vaiin kan harh tawh. Upa ber chuan mu ang u, zingah tih tur kan neih kha a han ti a. Kan mu tan chu mei tlem la alin a en phak eng rei ruai a, mi pahnih min hnungchhawn zawnga thu hi kan thian patika chuan a va hmu a. Kan vai chuan reilo teah kan hmu vek. Chumi hnu lawkah chuan kan buk bul velah chuan an tei kual ta thuak thuak mai. An rim chu chirh rim a ni a, a nam uih deuh reng hian ka hria. An ri berh berh mai leh nghal a, kan thil tawn hi mihring te anga tisa nei an ni lo, thlarau mihring ang pianzi nei an ni a. U PK-a chu chhuakin meipui a va tuah tha leh a, A eng lai chu an zah ve deuh nge? A thim deuh lai, thim chin leh chin lo zelah chuan an awm a ni. Kan hotupa ber chuan, Hlau su aw, ramhuai an nih a rinawm, mut san daih ang u, a la ti ta deuh deuh a. Keini hlau a kan khurh tawh laiin ani chuan a hlau hmel lo khawp mai. Mahse, mut chu a hnai lo hlawm khawp mai. Zah pawh dawn lovin Mama chuan U PK-a mu chu lo tho rawh a ti a. Kan upa ber chu pawnah a silai kengin a va chhuak a. Nangni vantirhkoh nihna pawm lo ramhuai bawlhhlawh ho ka ti buai e min ti ve em ni? Keini Isua Krista thisena tlansa te hi min ti buai maw? Lo nin hlei ve mai mai teh u. Naktukah in awmna sih khi ka rawn bawm ang tiin an hau hrep mai a. A hau hnu rei lo te ah chuan an reh ta hmak a, chumi chinah chuan an rawn lang leh tawh lo. Zan erawh kan mu meuh lo a ni. A tuk zingah chuan sakhi sa kan chan a, kan rep a. Keini naupang tawn hriat la nei ngai lo ta chuan zan khat riah leh pawh kan duh ta tlat hlawm lo va. Kan upa berin an lo kal tawh lo vang tiin an sawi thin mah se, a tuk chhun dar 12 velah khaw lam hawiin kan haw a, tluang takin in kan thleng ta a. A hnuah U PK-a chuan a sih han chan dan chungchang vel chu hetiang hian a han sawi a. A bul lawkah mhawng lianpui mai hi a awm a, a karah thut a rem bawk a, ka han thu a. Siawmna kha hnah thial hmun a ni a, ni a tlak tan vel atangin a hnah ro ho kha a ri reng a, mihring phun ang hi ka hre bawk a. Dar sarih velah sakhi a lo chhuak a, ka kap a. Thawm kan ngaithla kha si velah chuan phun ri ka hre tho si a. Kan ngaichang leh rih a. Fiah phawt lo a haw chu dikin ka hre si lo. Ka sakhi kah kha a thi chiang tih ka hre bawk a. Fiah phawt ka tum ta a ni. Siawmna hnah thial hnah hmun ka va phei chu chak ai ai fiar lian deuh deuh pahnih hi an lo awm a, ka man a, bag ah ka khung a, mihring phun anga ka hriat kha si a chirh phuan vel mai mai chu lo niin a tukah chak ai kha ka hmu tawh miah lo a, sihhuai pahnih ka lo ak haw a ni maithei a ti a, a nui vur vur mai a ni. Ramvah hi nuam ka ti viau nain silai hman tur ka nei lo va. Mi silai ka hmang thin a ni. Silai neitu hi fapa mal niin ruihhlo khawih ve nasa tak mai a ni a, hmu apiang duh chi ang kha a ni a, chhungkaw pangngai tak chu an ni a, an silai chu ka kawl sak chawt mai a ni. March thla 20 pakaw kum khan kan thian hoin Thlabial hma zanah sih chang turin kan chhuak a, pathum kan ni a. Kei chu a thlang berah ka thu a, ka thiante awmna hi fing khat awm vel tur a ni. Tlaini a tla fel a, khual a thim hma deuh chuan kan ral atangin mihring kuk thawm ka hria a, ka rilru chuan Tunge ni ang aw, tun ang sa chhuah huna ram vak chu an ni lo phawt ang. Enge a ti ang aw ka ti rilru neuh neuh a. Minute 15 hnu velah chuan ka awmna atanga hla vak loah chuan a rawn kuk leh a. Mihring chu a ni thei lo. Mihring tan lo thlen hman ngaihna a awm lo a, sava ni ang ka ti rilru a. Ka thutna si awmna hi Ronald hmun a ni a. Thingse kung lian pui mai a ding a, kan lo chan fo tawhna a ni a, thutna pawh rem deuh hian kan dawh a, unau hmel hai vel a ni tawh. Chutih lai chuan thawm ka hre ta, ka hnuai a rawhnah tla ro tawh chu mihringin an rawn pal rik san san ang hi ni hian ka hria, chutiang chuan a ri a. Sa thawm a ni lo tih chu ka hrethiam mai. Light in ka nen kual a. Engmah hmuh ka nei si lo, a reh leh ta mai a ni. Rei vak lo ka thut leh hnuah chuan ka thiante awmnaah chuan ka chho a, kan haw nghal ta a, kan haw ta nghal a. Motor a kal ngang kan ni a, rei lo teah in pawh chu kan thleng leh mai a. Chaw te ka han ei a, ka intifai zo. Kuhva vel lam pahin ka han chhuak a, silai neitute inah chuan ka peng a. Hmeichhe ho an lo awm a, ka thil tawn ka han sawi chu ramhuaiin a tih thaih che nih chu an ti a, fiamthu thawh nan tak kan hmang a, kan nui dar dar mai. A tuk khua lo var a, Dariat vel bawrah chuan ka silai hman neitupa chu thiin an chhar tih thu an rawn sawi ta mai. Ka thil tawn nen khan inzawmna a nei ngem aw? Ni dangah pawh kha sih kha ka chang fo a, tun thlengin kan la chang thin, engmah tawn ka nei tawh ngai si lo. Thil mak ve tak chu niin ka hria a, ka ngaihbel mai mai nge erawh zawng ka hrethiam bik lo le. Tawnmang Lasi, Ziaktu, April Hrahsel. Kum 2019 khan kan thiante chuan Aw len lai a ni bawk a, i ram chhuak ang u hmiang an ti a. Kan thian ho hi panga kan ni a, kei hi ka naupang ber nghe nghe. Tichuan, college exam zawh lai te a ni bawk a tiin kal hma zahna kan rel ang chuan kei pawh chuan ka tum ve a. Kei hi han sawi leh lawk ila, ka naupan lai kum 15 vel bawr ka ni atangin sikul chawlh leh hun neih remchan dan ang apianga pasal tha ho hnung zui chawt reng hi ka ni a, ka chhungte pawhin min ngaihtuah thin hle nghe nghe. Mahse, an hnung han zui ve tak tak chuan pasal tha te tlawmngaihzia leh huaisenzia hi tun thleng hian ka hriat nawn phah fo mai. Pasal tha hnung kan han zui chu a tir lamah chuan ram pilril ngawk kara tui chawi te kha a hlauhawm ve thin khawp mai, kan hlauh ber pawh kan hre chuang hlei law. Mahse, tunah chuan kum sawmpakaw bawr vel chauh la ni mai la, ka ram kalpui pasal tha te chuan nang hi chu ram i ngam, i huai tih hian min fak der ve fo thin. An sawi chu ka nihna atan phu inti mah suh ila ka phak tawkah huai hi ka tum ve a. Ka rilru chuan ramhnuai hlauh neih hi ka duh lova, ka tum hek lo. Ka pa pawh hian ting lamah hi chuan min zilh ngai lo, ka huai hi a ring viau a ni ang. Riaka kan ram chhuah ngat phei chuan a silai mu tha tha ngat hi ka pa chuan min kentir ve thin a ni. Chutiang chuan ka pa pawhin min en a, Naupang hle mah ila, ka pa chuan ka huai a rin avang hi nge min ngaihtuah ngai lem lo. Kan thupuiah lut tan ang aw. Vawikhat chu engtikah emaw ram chhuah kan rel a, kan kal tum ni a lo thlen chuan zing atanga insiamin zan diriak turin kan khawlui pakhat hla ve tawk tak kawng mumal awm lohna lamah kan kal a. Tunah chuan chulai ram chu ngawpui a ni ber mai, tichuan kan chhuak ta a. Zing dar kua vel bawra kan kal chu chawhnu dar thum bawr velah kan tum ram kan thleng chauh a. Hemi tuma kan kal hian sangha manna tur ruchhe te kan keng bawk a. Tichuan kan thleng a, changel hnah vel hmangin kawrah buk kan sa chawp mai a, a boruak pawh a nuam hle nghe nghe. Kan kal chauh deuh avang leh buk kan sak chauh deuh avangin chumi zan chuan engmah tih kan peih lo va, chaw ei kham hnu deuhah kan mu nghal mai a. A tuk zing a lo nih chuan chawhma lama lui lama hun hman a, chawhnu lama ram vah kan tum a. Chawhnu lama kan ram chhuahna tur te sawi hovin kan titi a, kei chuan rawng ka bawl pah bawk a. Ka naupan ber bawk avangin tirhkah ber ka ni lo thei lo va, mawng zan a ngai vah vah hle mai. Tichuan, tuk thuan te kan han ei kham chuan chawhma lamah chuan sangha tam deuhna kan han zawng a, buka kan kir leh chuan tlai dar hnih bawr vel niin ka hria. Kan zinga upa ber chuan, Insiam tan ang u aw a tih chuan chhuak turin kan insiam a. Tichuan, anni pali chu lui mawng lama inzui thlain kei chu lui hnar lampang mual sunhlu chu chan tumin ka chho ve ta a. Hemi tum hian sahnu thar a vang hle nghe nghe. Sakhi hnu thar chu a lo awm ngei a, mahse a chan chhuah a har em em a, khua te a lo thim chuan thaw maksak deuh deuh a tam ngei mai. Engmah chu ka hmu lem chuang lo va. Zan dar sarih vela ka chhuk chuan kan zinga upa ber dawt chuan vahrit leh ram ar hi a rawn khai haw nalh nalh a. Hemi tuma kan riah chhung hian mang lamah engmah chu ka hmu lo. Mahse, mak ve deuh ka tih chu min en rengtu awm ni hian hriatna ka nei tlat thin a. Keimah a ka han chhuah chiah te hian chutiang chuan min thlir rengtu awmin ka hre tlat mai a ni. Hemi kan riah tum hian sangha tlem leh therhlo tlem kan hawn a, kut beng em chuan kan haw lo. Hemi tuma kan riak kan haw hnu zan atang hian alawm tawn mang la si ka tih mai chu ka mumangah ngei hian a lo lan thin ni. Ka hmu hmasak ber zan chuan kan buka riak ho tho kha kan bukah hian ka mumangah chuan kan lo riak a. Tichuan ram vak turin kan chhuak a. Ka silai puin sahnu ka zawng a, ka kal tawhna hnu chu ni ngeiin ka hria. Chutah chuan ka kal a, nakinah chuan puk hi ka chhuak hlawl mai a. Puk kawtah chuan hmeichhe pakhat sam sei kawng thleng vela sei a lo awm a, a sam chu a dum nalh em em mai a. A inthuam dan chu hmanlai Mizo ten awm thleng hnute khuh Hnute khalh kan ti dawn em mawni? A puan an bih ang chi hian a bih a, a puan bih rawng chu a var niin a vang zawnga a duma khat leh inhlat ang reng taka rang a ni. Chu nula hmel chu a tha tih hian a sawi fiah zo lo. A hmui te chu a sen hian a sen ka ti mai, nalh tak a ni. Amah chu a varin a eng ka ti dawn nge ka sawi thiam chiah lo, a paw pheu mai ni hian ka hria. Ka sawi thiam dan chuan tube light eng hi ka teh khin ber mai. Mahse, a hmelthatna chu a hmuh hmaih theih chuang si lo. A lo awmna puk chu kawng thleng vel hi a ni a, chumi ah ngei chuan buh a lo thap a ni. A hmel kha tun thleng hian ka mitthla ah a la cham reng mai. Lei mihring zingah khati anga hmeltha kha a awm theih loh hrim hrim ka ti ve ngam. Tichuan kan lo inbia a. An awmna te min lo hrilh ni mai hian ka hria a, ka buai a ni ta chu a tuk a, ka pa bula sawi ka han tum chuan kha nula nena kan inbiakna kha engmah sawi tur ka hre ta reng reng lo, a bo fai deuh vek mai a ni. Chuti chuan chu nula chu kar khat dawn zan tin ka hmu ziah ta mai a, ka nu bula ka han sawi lah chuan a rin vak loh hmel khawp leh nghal a. Zan khat chu ka tawn mang la si nen ngei mai chuan kan leng dun a, kan kal dan chu kan thlawk ni berin ka hria. Hemi zan hian ka uipui, kan uipui chu ka bulah a mu ve a. Chutia mumang rama ka chen lai chuan eng emawni hian min ti harh hlawl mai a, kan ui ka han en chu a lu a chultu awm ang mai hian a lu chu a thing leh pharh pharh thin a. Mahse, a bauh miah lo kha a mak ka ti hle. Tichuan, a sira a mu chu khum kil lamah a rawn insawn phei chuk chuk mai a. Sana ka lo en chiah lo na a, chutih lai chuan zan lai a pelh tawh ka ring. Ui awm dan kha ka sawi thiam dan chuan a la nel loh duat tak sia khawihtu bula ṭi deuha an awm ang hi ni berin ka hria. Mak ka ti em em chu a bauh miah lo kha a ni. Tin, a boruak pawh kha a dang tlat mai. Ka sawi thiam dan chuan ka room ah khan mahni maia awm ni lova inhriatna ka nei a, tu emaw awm ve tlatin ka hria. Hlauhna erawh ka nei lo. Tun hnua ka han ngaihtuah let hian kha nula khan ka ui kha min lo duatpui ve anga min hmu turin a lo kal ni ang tih te ka ngaihtuah a ni. Tlangval tan chuan mang lama nula hmeltha lutuk hmuh fo mai kha chu a nuam ve thin viau nain kan Kristianna nen inkalh tlatin ka hre ta a, hmu lo turin ka tawngtai nasa thin khawp mai. Tin, ka nu leh pa pawhin zan tinin finrialah kan unau tan min tawngtai sak ziah nghe nghe a, Pathian pawhin kan tawngtaina a chhang a, chuti anga ka hmuh zin em em chu a reh ta. Nimahsela, tun thleng hian hmuh leh zeuh chang ka la nei tho mai. Zan khat chu ka mumangah bawk kan ram vahna mual panna a lunglian tak thlang kham ram thlir nuam em em maiah ka lo thu a. Chutia thu chunga khua ka thlir vang vang lai chuan a hmaa ka nula hmeltha hmuh thin tho khan lui lehlam kam atang hian min lo ko a. Chu lui chu ka thutna lungpui atang chuan a hla lem lo va, chutah pawh chuan a hmelthat leh pek zia kha aw, thinlung leh rilruah hian a cham reng thin. Mahse, hemi tuma min koh hian engemaw min daltu awm ang mai hian ka hria a, kal ka han tum ngial pawh chuan ka kal thei tlat lo. Chutih lai chuan ka harh zawk a, zing dar hnih vel a lo ni tawh a, Ka thlan fim te chu a lo chhuak a, hemi zan hian ka muhil zui thei tawh lo. Tawngkam te kan thiam lo nen, ka hmuh dan zawng zawng hi sawi vek dawn chuan a thui lutuk dawn tein ka hria a, mi anga tawngkam thiam taka a nihna tak sawi chhuah thiam ka chak ngawt mai. Khami kan ram vah haw hnu atang kha chuan tun thleng hian riakin ka la ram kal leh ta lo va, a chhan chu Keimah hian hmu tura inngaihna leh hreh tlatna rilru hi min neih tir reng nghe nghe. Ka u, pasal tha ve tawk tak ka hrilh chuan i van nei dawn a nih chu min tihsak tlat mai a ni. Tawngtai ka thlah deuh hian ka hmu leh thin, a mak ve ngawt mai. Heti anga ka awm atang hian Pathian lam, Kohhran lam belin ka insiam tha chho ve zel a, Ka tawngtai tam ve ta hle. Pathian nge nge a ropui e. Min hmangaih zia leh kan sual ber lai pawha min thlahthlam ngai lo zia ka hre chiang thar leh thin. He ka thil tawn hi a tawngtu tan lo chuan a makin awih a har mai thei. Tin, ho pawh in lo ti mai thei bawk e. A tawngtu han ni erawh chuan a hun laia min luah hneh dan ngaihtuahin sawi chhuah loha pai mai mai atan chuan ka ui em mai a, ngaihnawm in lo ti emaw ti lo emaw ka rawn share ve tawp a ni e.